ole zaina chuan thil dang lam deuh ron ti dona le kan rama sava ramdan tidang deuh hlek ram timayang I zanlama ram chi chini karon zir dona tu le chingprinu kan hre thek ome tu le chingprinu hi zanlama ram chi nia tin zanlama zong chi an nia tu phei chu lui kama lui sahamana lui a riak thin te chuan kan hre deuh vekanga a ramdan hi nge ni mihring tawngina tu te nge in ni tiang deuh mai hian hriat ola ang ve em boka chuwang chuanin sanghamana lui kamariak te tam tak chu ati thabar thina hetiang chanchin hi seiturom chawk ani kan hre deuh nualin ka ring hetiang lampang chanchin sei hi chuan tunah hianin tu ramdan karon zir dona hei a hman rawi hi kema siam ania mau mangin a chhungah hian enge awm te chu ka hrei lem lovanga a siam dan hi hote chu nia mero chu engmani tak chuan ti ve ngai ani tin tu sava ramdan dik tak ang chi chi chuan har sa ve a chuwang chuanin awang lo e ti pawh nawm me thei a mero chu ang thiang berin karon zir dawn ani le tunah chuan chingprinu ramdan ron zir ve thungang tunah chingprinu ungau dan kan sir leng